ole thil tha hi kan tireng pai lawa chu tiang bokin pathian thu po kan chiar in kan ngai tha in kan zom reng pai lawa ama ero chu kan hun tonin azer dan zelin ngai thak hun ngai thak du hun chiar du hun pian thar hun te kan lo ne ya chu tiang atan tala chiar tur ngai thak tur ngai te alo om ve nan ti in kan handa ve je chu ania chu te chuanin tleng lo takin kan ron chiar ve thina kan thil chiar te min lo ngai thak sak ve thina min lo lai ka min lo chang ve thin tu te in chunga lom tho kan sei tak meu mewani e tuna po hian zirtir na nei tha deuh mai karon chiar le dona in chiar tan ngal meng o mitzwa thil tha kan ti thin te awanga buaina le har sat na kan to thin te chu pathian chu min thei nge sak ngai lawa min hriat sak reng fo jok thin ani kum enge moza liam ta khan judarol thar kum song paruk mi le khi jerusalema pathian thuzir na mun pui ya shiwa pakhata hian pathian thu thiang hlim tora zerin a oma ama churol thar fel tak ni in pathian thu atui mi le thiam thei tak ani nge ani zan khat chu zan rei lam pang to hian rol thar chuan thil enge mo ei chak deuh thut anaya wangin azirna ya shiwa bul hnai me ya dor oma chuan thil lei tur chuan avkala chutia jerusalem ko thlera ngoi renga dor lampana akal mek lai chuan judanulat lei rol te a in cheina tangpo a pathian thi mi ti hriat tak hi thimjinga man mo taka akal hlok hi a muta thuta chu nulat lei rol chu mi papakhat hian a hnunga azui ru ani ti chu a mutel boka chu zirlai chuan nula zui tu tlangwal chu judami ni lavin arab tlangwal ani ti chu a hreta a chutia a en reng lai chuan chu arab tlangwal chuan tleiroli chu nomna taka awin ding tur chuan a hrila chu a thil reng lai chuan chu arab palian zet mai chuan tleiroli bul chu thlengin chu tleirol chu dimna tel mia lo hian a the phar ta nok mai ni awarap thak em chu thil a han hmu chuan chu rol thar chuan atlan chha san mai don nge nia achipui judanulat leirol te chu avatun pui jok don ti chu a in ngai to buai le meya ava in rol ani vai chuan a chan tur le achunga thil thleng tur chu a hre chiang na samai bok si a nima sela nula chu achipui judami ani bok si awang chuan tlan chha san mai chu angai ngam lo chuan chu arab pan hena chuan tleiroli chu thlawat tur chuan a han au tuara chu a au thom arab pa in a hriat chuan lo in rol ve lo turin a hril ngala nima sela chu rol thar chuan chu arab pan hena chuan nula chu thlawat tur le khoi hlek lo tur chuan a han au let ve tuara chuta chu arab pa chuan chu rol thar chu ron pan hnain a chem te ken lai chuan a hmaya tak chuan a vit tamol moi lo mai ni awarap thak le zel em chu rol thar taksa zong chu thi chuan a bual hu zui maya chung thil thleng zong te nulat lei rolin a han hmu chuan ring taka avin chanpui tu tur chu a ko ngal tuara chuta a hlau le mang ang lu tuk chuan ama chan tu tlangwal po chu boipui na chang hretalo chuan atlan chhiat san ve te ringot mai ni khongai thak hle mai mi pui te chu ron pung khomin chu tlangwal thi chenin a bual kha vek chu rang takin damdo in lampanin an tlan pui ta a arab pa vi na awang chuan a hmai te chu alo thler chhena se em a hliam te chu thei ang to ka boi somin an en kola ti chuan hun alo liam ve zelin chu tlangwal po chu ya siwa pathian thuzir na hmuna tora pathian thuzir tur chuan a let ve le ta a chu hmuna chuan kumsom hnih thleng a zir ta hial nge ani kumsom hnih alo tin chuan leidana koppui zong ve turin tlangwal po chu sidu kan ti mai juda sa khomi te dana blinded
an zirtir tu ten an ta na thania an hriat det puya chua pui na nei tur chuan an in buat chei ve ta a nima sela an thuina awanga a hmai ser khat tlat awang chuan siduka a chua pui tu nula te chuan thin hrikin an lung tena an hlau deuh ti ti hial zawk thin ani sia khongai thlak hle me kumsom hnih paruk atin thleng pawh chuan siduk ka nupui zonga a chuak chu ala hlo tleng thei te chuang lova ti chuan ia siwa zirna hmuna raf ho tulu ber an principal hna chuan lung chewan kai chuan nupui tur zonga siduk tura a chua du to lo thu le kumruk chung top a chua to thu te meichhia tu ma in a hmel awanga an du thei ngai don lo thu te chu lung chezet chuan raf hna chuan a hrila ti chuan raf chuan lo kwa vongin a lo hnema tlangwal hna chuan ka fapa imichwa ti te awanga I torna te chu beidon phanan hmangma ta che mi chunga thil tha tu chu pathianin a hisan ngai hleinem ti in le zam lo turin lo shila a lo fui boka tin tlangwal hna vek chuan rabi chuan raf khaim kanyapski rabilian de ro pui tak hna kal tur chuan shilin raf khaiman ti tura ashil apyang ti tur chuan tlangwal chu ashil taboka ti chuan tlangwal po chu raf khaima che na hmun benei barak lampan chuan akal tawang wanga raf khaim hne na wathlen chuan raf khaim chuan hlim taka lo dong songin enge ti sak thei chekane ti in alo zo thwaya tlangwal chuan kumsom kalta a chunga thil thleng zong tele arab miswal taklaka judat lei rol a chan chwa dan tele chumi awanga a hmai ser tam tak alo om tak dan te chu rabi khaima chu ashil ta veka tin tlangwal vek chuan nupui nei a hun to awanga voitam tak nupui zonga siduka awa chwa to thule a hmai ser tam tak anei awanga tu nula ma in an du lo thu te chu tap zoi chuan raf khaim chu ashila chung zong raf khaiman a han hriat chuan tlangwal hna chuan siduka chuak nun le sham turin a lo shila tin raf khaima vek chuan tlangwal hna chuan siduka I chuak le ani chuan inulawa hmu hna chuan kumsom liam ta I chunga thil thleng zong te chu I shil ngei tur ani ti in tlangwal chu ashila ti chuan tlangwal chu siduk tur bok chuan raf khaima soi ang chuan a chuak nun le ta ani ti chuan a siduk pui nula hna chuan raf khaima na shil ang che chuan kumsom liam ta a thil ton zong tele ya shiva atora zirlai ani thu te zudanula tlei rol te mai a chan chhuwa na lama a hmaya ser tam tak anei tak chan te chu nula chu a shil fai ta veka chung thil tlangwalin a thil ton zong a han ngai thlak chuan a siduk pui nula chu lung chewan kain a tap ta zoi maya tlangwalina a ngai na shelo zeta nula tap hlop a thlir reng lai chuan nula chuan chu ya se vazir lai tlangwal hna chuan kumsom chuang kalo zong to che asin ni tin deuh to tho kha tlangwal kanun na chan chuak tu kha zongin ka mu chuak thei bok si lo che a pathian hna tong train kha tlangwal kanun na chan chuak tu ngei kha pasala ka nei du ani ti in ka tong trai ni tin thin ani tuna chuan ka zong muta che a ti in nula chuan tlangwal chu a shil ta ani lung cha thlak le me kalo me